mi huai sen lian vora bung thumna sang lian amu hil chu a thla muang ti hriat hle maya pasal tha kap vunga le kap thanga te chu valupa te nen an om zui zel dan tu rel turin thut khom an rota tlangwal hoero chu an chau tlan em awangin tlem tal muha chol turin an hrila khua po avar trep to ome valupa te chuan atuka saipel to kher lawa sadang lo cham aya peltel an rot thlua zan lam an thom anat em awangin sai chu an beingam to lawani zan thum an ria tu ka chuan tlangwal ho chu ma taka an tho sap sapa an hroi tu ten an ro rel dan chu tuk chuan anei main an hril veka tun tuma chuan au ho kal to lovin dule mani in sanu chuya kal hran an ti to a an chen pa sang lena po a har to khop maya tuk chuan anei nu chuan mani chak na lam panin an liam sung sunga valupa te ro an naw sang lena chu buka lawam puin anom thung don ani lian vora po an buk pia zan laman pu vakal na lam kha bel chena du wangin chulama chuan a chuak phei ve a valupa te chuan sang lena chu enge a chunga thil thleng ti te an zota sang lena chuan a thil ton te chu valupa te hena chuan a soita kimakha chakai khor tumin kora a chukha a chukma po chuan eng thom thome mo hi kan buk bulvela hian hriat turom renga ke chu eng tin mo tak hianin mol tlat maya engma mu turom der box si lo kima chuk po chu ke en zui renga kora aliam ta mo ti vele kan buk chung hi alo ridot maya enge ti hriat tuma pon ka chuak chu kan buk chak hlawak lawa hian zong ni mai om ma se zong ni tur chuna lian em mai box si amit meng te chu a sen hlara hosei taka nei boka amul han nga dan em mai chu mak tak hin ringot mai ni min lo en ko mai mundang ka hoison ngam to si lo min ai kai ni ber hian ka hriani an chol data valupa te zinga mi chuan engtin nge ni zel alo ti thuaya sang lena chuan abak kala hriat chu ni zana pu ka min lo chan tuma kan pasal tha ka vunga le lian vora te lo kal huai hoin an hlau zia em khani an thu soipo kala hreveka abak chu tukin kalo har chu atanga tun thleng hini deuh mai ti in a soita valupa te chuan sang lena thu soi pasal tha ka vunga le lian vora huai ho hlau zia soikha an hrerenga kap vunga thung chu an hre chianga a huai sen dan le ralaka pon khuwa veng him to tu ni ti an thria ma se lian vora ero tunan ria tang chawin an hre chaw ni mai si valupa thanga chuan ani chuan ang tin nge kan pasal tha ka vunga le lian vora chu huai ho nan soidan chi chu han soite hechak ti hriat tak khian alo tia midang ho point an hechak hlom boka ni liana han soilo lo te khai an lo ti ve liam boka sang lena chuan khatia puk chunga hriom taka min ngai sak lai khan dam chak na reng ka nei to lo ma se puk chunga uka vunga le midang an lo lut ti an thiat khan huai ho chu an thinrim ema I thiante nangma lo zong tu che hi an beidon hun chuan nang chu kan salini nge yang min tia ni china ka soi buk chakami ka mu kha huai ho phung khoi halo nia kha nu ka vunga te chu lo ti buaya tuma midang ho pon thom chi sang nen keima ong chi in an ra ka ma se lian vora kha an va mu chuan huai ho chuan an hlau ta em maya uka vunga la an hlau box si a then an lo kir le a an lalpa hena chuan ti hian an thrilta a angoi deuh wang nu chuan a soi zom le a lalpa kap vunga rual son tlangwal alu chunga po sarzam alo kal tel ve a ani chuan hlawa nei lova a ma mi chu a chhuwa ngai lo tin huai ho lalpa chu an hrila huai ho lal chu a thinrim ta em maya ka chunga a chuana min soi sale vak thina lian vora te han lo hnai deuh chuan in sa sengna tur an zong hal chuka chu min hu chuan min kian san thei ta ni tin a soya valupa te chu maktina le lomna nen an zel din ngal newa lian vora kal chu zan lama an chet na vela mu chuan a pe hun maya
puk kawa chuan dingin puk om dan vel chu an thli thlaya adu tok anga hnu chuan a pia loka lutin sanu chui tur azong ve ta thingte chu chura rual in an dingir khup maya varshit thaina te po chu om ve bok ma se are hian are tlok ani ber mai awa hnu chuan tumpang hnu thar deuh hi amu fu da hlau maya phur takin tumpang hnu chu a chui zui ngala thui tok fanga chui hnu chuan ama sapui hnu in a hnu chui lai chu a pol tatlat mai a han ding deuh wanga apa thu soi thin kha re chuakin sa te in la pelang in hnu chui lai sapui hnu in lo pol hlau chuan kir sana him berani tia hril thin kha re chuaka ma se heile chen ka chui to a atong ma sa kan ni lo don tin ani mai ti in a san hnu chui lai chu ama aya fim khur zokin a chui zom ta ni po van lai zola om wang to a tumpang ek thar tak mai thochi minan bor lai mu chuan a phur thar hle maya ma se sapuina pel ve reng ro chu a fim khur hle ni tumpang in lu a pedri mor ri chu hriat thei to a phit le dut thina pasal tha panin an pel mek ti shelo chuan a thla amuang hle niang kalzai reng rel lo kei pui chak mel tak ngo eng puap chuan tlangwal hoi sen takin asa pel lai a pel ve ni ti shelovin thom dim takin a mazona tumpang chu a hnai hriawa eng tak thleng zelang mo lian voran an hu chui lai tumpang a hmu chuan lian ati in ka a chak na zual sawa aki te chu a in kheng puap to aki te chu a tha em mai tiang hi ni don ni mo pasal thain ka chaka an hel reng thin chu kiai suk pa hian ati sapa mun rem lai a tan mun a siam tha a du tokin tumpang chu atin zon theita tumpang in hama chon chi ti chuan lian vora chuan asilai mupui thun tling tak chuan ama tumpang chu achal dama tak aver ta si mai le akiu ronga a thlang lama atal thla in alet thlabut buta thing tuai malte ti avel te chu adel tliak tharop rop maya tumpang chal chuan nuna nei to lo ti hriat chet hian atu zoi ta huang maya ma se lian vora chuan ama chawin tumpang kha apel lo ti hriat awangin asilai do ta chuan zen te thunin asole ngal soka a man chi ti chuan keipui asapel lai chu boya wanga thinrim lutuk in rau sakhur khur thom a re chun zom tlat apia dewa keipui za chial roi ding chu a mu ngala chulama chuan asilai chu tinin akap pok le ngal ya ma se atum taka ka fu tlat lo keipui dul chu a thi ngal zura a thinrim lutuk a ha hum chungin lian vora chu a zuan zui ta ngala lian vora la silai muthun na hun om to hek lo a chempui phorman lovin keipui chu na lo zuan ngal boxi keipui na lo bo chi ti chu na dar chu a thip zok hina ria ma se chu tiang boi pui manani lo ti chu a re chiang em a asilai kan lai chuan keipui chu lo dangin alu zona keipui chu a ang sen phuau mai si a chak na zong som khomin keipui ama bo run tu chu adula atlo popa thlang lama alum thla chu tak chu lian vora hun thanei chunani a chempui chu a phor thuaya a ipte pui a chu ada thla keipui ding chuak chu a zuan ve ta rop mai thlang lama an lum dun riap mai le lian vora tan po sa remalani lo keipui la a kelek na samai si thingkung lian vak lo ding chuan lian vora chu halo danga keipui chu a thlang dewa alum ding chata chuta tak chuan lian vora chuan keipui beka tak chuan a sat ri chora keipui chu a thleboi mai ma se thiala tum lo na samai si keipui chuan lian vora tan hun phe lai chu rang takina bo adara bok chuan a se sak vele ta lian vora chu arum ko ka a thapui tak mewin keipui ngonga chuan a rek ve ngala rei ngialan in bei nu chuan keipui hliam turna jok chuna tlin talawa a zoi noka lian vora chuan keipui chu nem kiangin amun noka a chaw boka a tho thei bik ri lawani a silai ri hria silai rik na lampan ho pasal tha kap vungate kap thanga le midang hawin lian vora omnan thlen chuan tumpang lian lutuk kieng puap an hmu chuan tu ka nge ti hriat tumin an hoi kol ruaya nim vela thi sen kai le thang lo pe thla hun an hmu chuan chulama chuan an kal ngala an thlang dewa lian vora dar thi nuanga thu chuak an zuk mu thuaya
rang takin an pan tlanghal thuaya kap vungan lian vora bula zuk thlen chuan a bei sei lo deuh ke pui sum nga vel zet tura lian lo tu zoi hnuang ti sen kai luai a hmu chuan zo kher ngai lovin thil thlen dan chu aman thiam ngal maya midang ho po chuan lian vora chun hmuin a hliam tor chu ana hle ang ti an ring thiam ngal maya pasal tha kap vunga le kap thanga te chuan lian vora chu an thiamang tokin an boipui ngal mopa tlangwal dang te chu buk lama an thian te vakawin an kal ngal boka lian vora chu thi sana hlau nu la wangin a hmel te chu adang lea ma se a tur chel em maya biak thei chuan alom thei reng thawani kap vunga chuan a hma lian vora thingse kung henga thudang lap chu mitla lek lovena ena aril ru chuan huai sena tiin tluklo hain ti hle ni an chak loka tumpang lian zet mai nuna nei to lo ti hriat taka arem lo em mai tlungut chu tlangwal pahnih le kap thanga chuan han bel chianga ro puyan ti hle niang an chu le hluo thina lian vora chu adar sakei se na kodeu du ko chang chuan ti sena chuak renga a chaw to hle maya ma se voi te khatma room le hanner ei anei lo an biaka piang in thatakin a chang thei reng thawani an thian dang te an lo thlena lian vora hliam tor dan anan hmu chuan huai senan ti in poi han ti pui hlea muang chan chi ni lo ti an hriat tlan veka wangin an ti thei tok an ti ngal mot hloma lian vora zona tur hlang an siam lai chuan lian vora chuan zon ka ngai reng love ka kal thelom alo ti ve boka ma se a hliam tor an hriat theu wang chuan a ril ru tlom ngai na chu an hrelo der tlat thunga tumpang chu a chan tur pol in siamin lian vora zon tur anin ruat boka lian vora ero thi sena hlau nem em awangin ni khor hrelovin halo om der to maya tlangwal tlom ngai tak te chuan ni khor hrelo om chu dim takin langa chuan an hlanga fim khur takin buk lam an pan pui zui ngala asa kei thala chu alian si makti na le huai sen tiril ru em chung chuan asa ka tumpang lian tak chu an chan hloma sa han chan zo chuan chung tur ni po len kola aliam lek to a an bom rang ta chuan sa chu an han rema atam tham boka an bom rang khat thewan rem vek chuan an zo thei shama buk lam pan chuan sa chu an phur phei cleara ni aliam le chuan liam vora hliam po a hil ve deuh to a ama point ni khuwa a hreto hlea tumpang sa po han du tok hanur to wangin kholama ho po anin pei to khat to hle ni ma se lian vora chu an ngai to wange ro chuan an la ho pui du lo mai chawani khatia ni khor hrelowa om chung kha ni lai ania midang ho point salian tham vak lo sakhi te sanghal ti vel te an lo ka ve nuala wangin sahon tur chu an nga to hle ani ni aliam le a lian vora po achak to hle a walu pa te chuan lian vora chu idam dewa ichak deuh huna kan hodon nia ti sate ma se lian vora chuan ho tur chuan ka chak to lom a titlata dik tak chuan lian vora chu ala chak lo hle ti chu an hrevek thawani ama wang ringota midang ti khomwan adu tlat lo thungani zanria anei kham chuan an mei pui che chu a in lian vora po a thu chuaka ka bunga chu abula ron thuin ati ti pui ta ka bunga chuan a hriat chian chak deuh chu lian vora chu a zot ta hlol maya lian vora chuan tumpang hnu chui tan na changin anin beidan thleng mai chuan in fak mi lovin a soya ka bunga chu alo chek tlak maya lian vora chu bel china chak na hatam tiala he naw hi eng tiang che hoi sin nge mo ni le atlom ngai na te chu mu nuam ati in hriat nuam ati hle ani atuk zinga chunan sarep te chu phur turin an siam sapa lian vora ero ala dam that lo em awang chuan an phut tu lowa lian vora chuan nuam lo ti te ma se walu paten an phaltak tlat lo wang chuan nuam lo ti tak chungin engma phur lo le ritla lovin kholam pan chuan akal ve ta walu pate chuan lian vora chu an ngai tu hlea cholte an rot le thina kong laka han chol zeu nu chuan khokot chua an thleng thei ta rama
an ha hlom boka an phur te ngatin an vai bel an phora an beng khat tal hloma khua po athim thet to a khaw chhung lama chuan vok ngek ri te ui bau lo thom te naupang hlim ri lai kara naupang tu ti hriat lo lung chewan kaya chap hom thom te nu ten fa te an ko lo thom te chuan khokot chua pang khowal rol te beng chu afa in an wang khua chu helei china tluk the anom bik hian an ring lo ani hladau cham wang ri chu silai ri in azui tluara khaw chhunga nu naw te chuan an wal rual te sairam chuak an lo ho ti hria in tui thol nen khokot chua chu an pan sapa naupang hola abilinga balangin an tlan liam ngal zut boka nula te la in an rap pui chung sanga zufang chu thalin an lompa te tula an puan hnuai ve boka pang khua chu an thoma tang reng poin an hlim ti hai rual ani mol lo ani nula le tlangwal in ngai em te chu anin ngai zia tilang ngam chi lovin anin nui le var china tongkain soilo ma se an mitin thil tam taka soi thunga khaw chhunga inzui lutin naupang hovin tumpang lulian tak aki po engpuap to chu zonin an richel chula akap tu lian vora te in lama chuan anin zui dula lian vora pa sang lo ma chu heirong bolin a buai ve hlea chuti anin lampana thom ri hul lo hnai zel chu mak ati hlea leika chuan chuakin an ena athil mu chuan ati lomin ro pui ati ngei mai tumpang ki thapui mai chu naupang ho chuan sang lo ma chuan an ron ngat tarup mai le afapa chu an en wanga a hliam tor te chu na ati ema alom bok si lungche bok si anu pui thi to chu bia in mamanu lo thole te hei kan fapain tumpang ki thadeu mai lo ho na sin ti in a cham chuak hialani valupa te chuan an sa hon chu rol khai takin khomi pui te chu an sem dana an boi zual pui a zo hnu chuan sang lo ma te na chuan chen rual tha te chu an chuang kai sapa an lom pui thu te lian voran hliam atuar chu poyan ti thu te an soi liam hloma adam chian ma chu kap vunga le kap thanga te chuan lian vora chu an kan ol lova fawang ol len te haliam meu chuan lian vora po ama angvarin a hrisel le to a kap vunga le kap thanga te chu tuna chuan a thian thatak ang hialin angai to ni a chuan that dun em awang chuan a in thlahung zawk hiala an hmaloka lova te hun chhole mai don awangin lian vora chu ramkal atai ma hlea kap vunga nen anin zui chota kumin chu lo hlanei kum ani don vei nen kanin lom zel aniang chu kap vunga chuan a han tia lian vora chuan ni eu kap kanin lom zel aniang chu tun lai khwal thu thang hi lo threwe to em lal chal thanga sam tlang kholal khi mi le sala anei nema in zanga lai anin chhal ngam le ngal pasal thala anei nema ma se mi le sa te khi an nun rong hle an ti chu mole ti in a soya kap thanga chuan mani kan mi khol pa khana soi tak kha mole an pasal tha rem linga ho khian raman la duai ati tak khamo ke ni khuwa po hi alaron bei sei nge yang kan phim khur tlan chu hangai don ani ti in ti khochang anin soya anin kom mol lai chuan tuk chuan e lo hun reng to tuk chuan e turin kap vunga chuan lian vora tein chu a chua san ve ta tikhan tuna tan chuanin kan du tok le photanga video dang min lo chan sak le theu don nia ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule